Hmun danga kan va mu thu ai chuan Pathian biakina kan han mu thu te hi chu a la ngaihthat awm viau in ka hria a. Lalpa nena leng dun thin a, Lalpa nena nung taka inkawl thin kan nihna thin te khan ngaihtuah ta ila. Zaninah hian har thar leh ngai kan inti em? Zona ang maia a tir lohna lama kal tin Pathian thu aia mahni thua kal tlat mai te tin lawng mei lama lo muhil reng mai te pawh hi a awm mange aw ka ti a. Har thar leh tur hi chuan Zakai anga theipui kung atanga chhuk ngam nih te pawh hi a ngai. Khawvel sualna a lo nasat pawh leh ringtute hian Pathian khawngaihna hi kan chang nasa fo thin a. Isua hma kan tlawm tih ka piang a, harhna hi chu a lo thleng mai thin hi a niin ka hria. Khawvelah hian hlimna tak tak awm lo. Nawmna tak tak awm si lovah hian kan nun hi kan lo hmang ve nasa fo thin a ni a. Chumi avang chuan heng kan awmna hmun atang hian kan thawk leh te kan ngai em? Fapa tlan bo nuna a paina hmuhnawm a ti em em mai. Inchhira a sim lai tak kha a ni. An awmna inhlat hle mahsela sima a hawi kir lai tak kha a pain a hre em em mai a. Hla taka a awm lai khan a pa zawk kha a tlan a, a ir a chuk a. Kha misual pa kha a pawk liam a ni. Pathian hmangaihna hi a thuk a ni. Pathian hma kan tlawm ngam na nunah chuan thlarau lam malsawmna har thar lehna hi a lo thleng mai zel dawn a ni. Lalpan kan zah tan a ni. Amen.